Nitin chaw ngaithlatute chibai ule. Vawiina kan thupui atan chuan thing hlutna a rah tih a ni. Galatia bunga chang 22 atanga chang 23. Thlarau rah erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuairawlhna te, insum theihna te a ni zawk e. Thlaikui ṭhiak ṭhin tu pakhat chuan theite ṭiak zuarin mit la tak leh awhawm thei tur ang berin a pho chhuak thiam hle a. Theite kung ṭhan chhoh dan tur leh hun hrang hranga sik leh sa a zir zela an lan dan tur te thlengin a lem nen hmuhnawm takin a tar chhuak bawk. Nimahsela thing ṭiak hralh tikaltu ber chu a rah a ṭha angem tih hriatna zawk a innghat a ni tih a hre chhuak ta a. A huana theite rah hmel mawi leh tui ber ber te chu la khawmin a it awm thei ang berin a pho chhuak leh ta zawk a ni. Theikunga a rah hmin te chu a han zai phel a, a tui far fap fapin a han khai uai vel bawk a. A thing ṭiak chi lo chhuahna thing rah ngei mai an han ei zet chuan ngaihngam takin a thing ṭiak zawrh pawh chu miten an lo lei thei ta ṭhin a ni. Pathian chu amah ringa zuitu te a thil awm nuna hmuh theih a lang chhuak ṭhin ṭhatna hrang hrang te hmang hian hmuh theih a ni ṭhin a. Hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, ṭhatna te, rinawmna te, Thuhnuairawlhna te leh insumtheihna te hian Pathian ngei chu mihringah a lan chhuah tir thei a, a hmutute tan malsawmna a lo thleng thin a ni. Lal Isua ringtute kan nih ang taka thlarau rah kan lan chhuah tir hian kan kianga mite tan awhawm kan lo ni ve ang a, kan rahna kan kungpui Pathian ngei chu beiseiin an lo zawng hmu ve thei dawn a ni. Thei rah hi mihringte hmuh phak loh lama thingkung thatna lang chhuak, a rinawmna leh duhawmna te tarlangtu a ni a. Thlarau rah pawh hi keimahni a awm thlarau thianghlim zara kan nih dan tur a ni kan ti thei ang. A thlarau rah tia kan sawi thin hi aiawhtu kan nih anga kan kianga mite hnena Pathian hmel lan chhuahna a ni a. Theite hna hring hlap leh a rah mit la tak tak tih ang tho khan thlarau rah te hian kawng hrang hranga tan mek Khawvel hnenah hian he heta hi chaw tak chu a awm e, hei le, i nunna tur atana ei tur dik tak chu tiin a au vel chiam thin a ni. Tangtang ila, tluksantute ni mai lovin beidawnna te thlengin kalsan zawk ila, kan kungpui Pathian zawk chu thlir a, amahah chuan rah chhuah khawp a awmin Pathian thianghlim nihna tarlangtu i ni zel ang u. Ngaihtuah zui atan Engtin nge Isua hnenah hruai thleng ve thin che le? I kianga mi ten Pathian an lo hmuh ve theihna turin engtin nge thlarau rah te hi i nun a lo nih ve theih ang? I lo tawngtai ang. Aw Thlarau Thianghlim, keimahah hian lo cheng la. Thil siam zawng zawng ten an lo hriat theihna tur che in nun duhawm tak neih ka duh a. Kan kungpui, Pathian hnena mi thlarau rah ngei chu min neihtir ve ang che. Amen.